trang zinga union discipline nei tra tiasiat kan ni Mizoram unit te chu bang chuan kan discipline kha ken ko ram tai la a thau me chuan hoi na hian tham na kan nei chan te kan thesa te ufeka me ni kata tangin India ram pum hua pin India ram regional rural bank zong ten kan thil ngiat te awangin wak turu kan kalpuya yang chuan in lungrual takin state danga po ituna kan ban hun anga hian an bang thap ani kha kan soi ma su tua te chuan anga sain joint council kan convener hi chung ko ni mal thil awangin an hina kan singa ang del thailawa tin ai ni bok ne lung leya a pheya chu bang chen pel kan modon lo ti kha ni ta sela ni chuan Regional Rural Bank Employees Association India Rama RRB in Zom Kompolian per ina agitation program siama hian kan shetoa kan demand siam te chu he banking industry ya public sector bank tenen hian in ang planning kala uti kha kan nor thin lia tiang chuan ituna poin kan nor chowa lo tling to tam takoma tuna po hian kan sponsor bank te nena in klan lo na kan la nei ang chi te tin kan service condition na thatok lo ne kan riat te demand in India ram pum in kun kan mang choni a ti chuan ei pension te po hun rei tak kan tho ve ma sang ni pasare kan so ma chu mi ma tang ton lo nor to kha i sang ni som pariata kan an no chuaka tiang chuan RB thok tu te regional rural bank thok tu te in pension kan an neya pension kan ne kan pension chi chom ama ro chu khang zum kha NPS ani emo old pension scheme ani emo khang kha union na kan nor wanga kan nei ani in nor lo vila chuan EPF kha kan la zom anga te chuan kan lo don ni chu bang chuan pension thaso kan nei hi union na ma kan lak na te wanga ni ti chuan promotion le recruitment policy te keng te hi kan lo ngai mo thin to kha ni a PSB a chuan recruitment process te tin promotion te a chap em a kan thian te kan lu rol pui sang ni pasari kan lu ta kan thian te sang ni pariata an suaka PSB an zom le a tiang chuan assistant bokin an zom ni pasal ke ni ai an promotion kha ma de isela ni chu wang chuan promotion chungchanga te khana khan kan nu fu em a chu wang chuan India ram pum puya he kan promotion policy te poisiam that ni selati kha kan demand lian tak ani yang chuan HR policy te po ni achuak mai tur an ti ran soi reng ani kum sang ni som ni panga som ni paruk chum po khan achuak mai kan bei sia ni ma sela voi thleng hian ala chuak lova khang te po kha RRB te India ra mun kil khor jok te rural bank ina kan thena sarkar lai puina adu ang te thanem ngai da kan ti lo thin lai hian Mizoram rural bank phei chuan sarkar lai pui program kan ngai poi mo ati thaber kan ni thin nge a khang som kan ngai poi mo lai khan sarkar lai pui hian min ngai poi mo to lo nin kan thria chu kan HR policy siam that mai tur ne kan ngai te po tu thlen na la sok lova chung te chu an di poka tin hun rei taka tana kan lo nor to thin chu casual worker kan tho pui te agnet lowaron tho mi tha ni si an kum te po na dang zong tura over to si te anom nuala ni mi tha tak chung te chu da nge university ka kan nok thina tiang chuan state danga chuan TGB ate Andhra Gramin Bank ate APGVB ate chuan an beya code te an thlenga tiang chuan da nge an lo ni ta nge a khatiang alo ni ta ka chuan sarkar lai pui poin da nge dang pom zon ni sela tin ma ala na bat puta da ni ma sela kha malak na kha amuang e ma MRB poin kan nor thina tiang chuan tun thlengin a result kan la mutalawa chu wang chuan kan lum oilo sarkar lai puin ti turati te bank ten tha takin kan ti lain kan demand te min ngai poimo saksi lova
chu wang chen foi na hian alum oi khak lo hle ani tin promotion post dal zong in deputation in sponsor bank atangin scale 4 ten on da tuna gm te kan neya tin kan bank trim hi eng ang category nge kan ni ti poi kan chiang lo ani chu wang chuan tuna scale 5 a promotion om thei ni sela chuan kan tho pui te mi dam tak scale 5 ani chawang chuan scale 4 post ron siam belanga tem chuan kan promotion kha a chak le chuala ten deputation of a local te wa hian ke mani a chung a thok tu tak te hian kan tuar chumi ko nga chuan alum oi thak lo kan tia heng te poi kan lum oi lo chan ani ti chuan thu kan sei re lo ani sa te kan ma wangin kan lum oi lo na sang kha a poster te flyer te kha kan post thina kha lo chiar lo tai la chu wang chuan mei ni khata tang khan wak tu ru kan kala ke mani na pa ngai pa kan thok lo ani chu ti ro le ro chuan he wak tu ru kan zom ta na po hian fel fai taka kan inang tlang kan kal zel kha apoi mo le a tin kan soi du chu union in ma alak na apoi mo je kan thria ta nga ya te hi kan chian man ani ro revision of promotion rules by reducing qualifying service and creation of higher cadres there. Number 2, revision of service regulations including relief rules as per industry there. Number 3, scheme for regularization of daily wage casual workers. Number 4, implementation of performance-linked incentives. Number 5, rationalization of transfer policy in line with industry standards. Number 6, filling up of vacancies in all cadres. Number 7, withdrawal of deputed officers from promotion cadres. Parity in benefits and allowances. Khang song kan demand te ania kun rei takatanga kan lo demand. Parity to wage chu nang mo chen chu kan nei to masala benefits le allowances ain kan la parity to chu wang chuan kan tho dan in ang reng si ha dan in ang reng si nai nang reng si chuan ain ang kha kan mu tur chu ani chu kan demand te ani a faina kan local khom chan ani a ti chuan helaya kan kal khoma kan au zo nu hian kan soi tu ten kan demand te chairman hen an thelu ton ani le tuna chuan kan au rualanga kan au rual na min kai soi turin pusil dam puya kan so manga angai ang bokhan we demand ti kha kan soi tu la chu ani anga hetilaya hian karon chiaranga ka chiar zo piangin we demand ti kha ani anga ti chuan a to phuna khan Joint Council of MRB Unions katianga Jindabad kan tianga chutiangin MRBOA MRBSA MRBPA katianga Jindabad kan ti theu don nia chu kan aw na tur aniang khailet lemini loading khom de wamun mia reduction of qualifying service for promotions and creation of higher cadre. We demand revision of service regulations, live rules in line with industry. We demand scheme for regularization of daily wage casual workers. We demand implementation of PLI, rationalization of transfer policy in line with industry. We demand filling up of vacancies in all cadres. We demand withdrawal of deputed officers from promotion cadres. We demand parity in benefits and allowances. We demand Tunatuan, Jindabad in Kansun Somang, Joint Council of MRB Unions. Jindabad! MRBOA, Jindabad! MRBSA,